episode thar kan en ho ma in pathian thu thiang lim han ngai thale phodila thu fing te bung som ni pakhat chang nia mitin omdan hi ma ni mita chuan adik ti ania nima sela lalpan thinlung abok thri episode masala makan mutong khan sauzon chuan sawian le atrian te chu hall of souls fight scene telaka achan chuaka heavenly tomb a hall of souls te base zongzong po ati cheve kani kha sauzon chuan an vai chuan a thlan lama a hruai veka king yang le atrian te chu pon lama in cultivate turin an oma yana le zunar te chu thlan chunga an lu ta sauzon chuan yan hne na klanmak chungchang po a hrila klanmak ti le klan ta tu ti hi atu mun reng ti kan lo hredon ya sauzon chuan sauklan do di badland claim la omchu yana hne na hlam chhona du ani sauzon chuan yana le zunar te chu thlan chunga pul pakhata a hruaya he hi sauklan te badland in hlam chhona mun om chun ani to thu asaya tui kho chunga chona lu ta a bloodline chakna chu activate a klanmak mangin tui chu thisena a chantir veka chu chuan hu chuan yana le zunar chuan mak an ti hlea sauzon chuan yana chu pu chunga lu ta an kan bloodline hnung ber ro chun turin rila yana chuan a sha thiama zunar hena ta hian dong ngak ro ti in yana chu pu lai taka platform a chuan adinga cultivation ti turin a thua revak lo chungin atak sa peng sang sang atangin thisen alo luang chuak tan ta chu chuan tor thailo khop pial turnat na athlena taksa pung pui mai chu thisinin hual vel veka chu ana tur lai chu mu chuan zunar chu alo lungai hlea sauzon chuan zunar hena yana hian he thil hi atur chu angai ti a rila a thisen hlui zongzong chu bloodline chakna manga infuse thisen chuan a thak vek theina a thisen hlui zongzong chu lak chho vek angai ani ma se he hi step ma saber chawania blood transfusion tia soyania tia hunakal zera yana thisen chu alwang chuak zera ana tor chu ana zual hlebok alu hain ataksa chu a chak lo hlea ama po a chaw to hle chu mu chuan sauzon chu a hlau thong ta hlea lu heya tluani chuan a thisen hlui zongzong chu a chuak vek theidon lo ti a hrila sawian chuan sauklan do di badline tel lo chuan tumen an klan chu an za ngai lo ti angai tua he hi klan tangina an za theina om chun ti hria in a theina zongzong nen chuan blood transfusion chu a tur chuak ta zoi zoi thisen hlui zongzong chuan a taksa chu an chhuah san veka a taksa ero a chawin a chak lo hle ma se sauzon chu a lo lom hlea yana taksa atangin thisen hlui zongzong chu lak chhuah vek ani to tuna chuan sauklan bloodline power chau infuse angai ta chumia zo chun sauklan bloodline chu aro chun thei to angati ti chuan sauzon chuan sauklan thisen chu pula chuan a farlu ta thisen chu rang takin yana taksa alu tan ta revak lo hnuwa chuan yana bloodline power chu bloodline power dangin ati boya wangin yana chuan nanana satak anei de tlat mai ancient phoenix dragon bloodline thisen chuan alo do dala achan chu zi anina ama athisen farkhat yana apek wang kha ania chu sauklan bloodline power den ain sut boi wang ani zunar chu a boi ta hlea engthing nge thlem ti angai tua sauzon point a sha thiam lo hle voile khata chu ti dai tak chuan yana hnunga chuan dragon phoenix clan dragon body chu aron lang ta chu mu chuan sauzon chu amang ang ta hlea he ancient dragon phoenix bloodline ani ati engthing nge yan hian hetiang dragon phoenix bloodline chak takhi anei thayam ti angai tua he dragon of wangin sauklan bloodline transfer process chu atopa chu chuan zuna rilu chu ati boi zol hlea sauzon chuan athisen transfer lai hian dragon phoenix bloodline chu ti top thei ani lo mai thei ti asya tuna hian hian sauklan bloodline tiktak chu ado da tlatani yana taksa hian sauklan bloodline chu kathil ti theina mangin da lu ta ila yana nunna atan a hlom hle don sia tia zunar chu a buai hlea tuna enge an ti theyang ti azota sauzon hin yana taksa a hloting taka bloodline da lu thei dan tur kom dang a hria ta bei se ta sauzon po chu a buai ru hlea ma se eng ang point yana chu pui angai sia achan chu saukan malam hun ama ain nga wangani ani chuan nula itan puina kabamo ani lo point hetiang hian yana itan pui don ti soi thei bokatia zunar chon a soi ma chon arem ti ngala inatan engkim ti sak ein pe thu a sei
inge ti tur ti azota sau zon chuan in siang clan bloodline thil ti thena amamo thua rila zunar chun mak ti takin agru clan le sau clan bloodline chu ain zom khom tir du em ni ti azota akal phung chu har sa hle ti asei bok sau zon chun har sa hle don ti chu ka hria ma se yana chunga dragon phoenix bloodline chu sau clan bloodline chau hian a hne theilo ti asoya chu chu nor lui ani chuan yana taksa ati sevek don ti asei bok ma se ancient clan bloodline power hi ain zom khom ani chuan chakna chak jok asiamanga sau clan bloodline chu ati chak bokanga ti chuan dragon phoenix bloodline chu ati bo theyang chu chuan yana tang po na satakin hlokna athlem dona a chakna po ati pungna sa hle dona ni atia chu thua hri chuan zunar chuan arem tia hi atu chuan senior sau zon ruam hmuna chu a zom don ti asei bok sau zon chun aku chu vuanin sau clan pumpui aio ani thua seya mi zongzong aio in lom thu seya du thua sei boka achan chu guklan thisen le an mani thisen ain som khom don wangin chu chu antan tan puina na satak ani wangani zunar chuan lom thu sei ngai lo unau pa tang chuan engpo ka tianga tia yanang na hi hla oma omlo se chuan ka bloodline hi tuma pe karem tingai lovang atia chuta athisen chu sau clan thisen omna pula chuan farin an bloodline chu anin zom khom tranta bloodline power chak tak pani in zom khom chuan energy na satak aron chua dragon phoenix bloodline chuan adho dale ni ina langa ma se sau zon chuan bloodline pani in zom thar mangin ati topa chu thisen chu yana taksa a transfer tranta sawen taksa chunga chuan sel thar aloin siam tana athisen chu adang lam ta vek mai ma se a chakna na sataka wang chuan athisen chu adar na sa hleya anu na chu din mun hloma a om le tak tat mai enar chu if na tak aron puak chuaka sa zon le zunar te pani chu an buai ru hle yana chu thile dam inkara ading mek ti an huwa chuta yana chuan fi lo takin apas sauzan pan limthla chu a muta yana chuan kapa min ngai to emni ma selungai su he bloodline chakna wanga na na hi nangle sau kan pungpuin in tur zongjong men kha khin chuan engma ani lo tuna chuan sau kan mo phurna chu ka kuta om to a chu mo phurna chu ka hlen nge yanga ani ti soin amita menga a heavenly flame power chu ati chuak ta bloodline chakna chu rang takina chunga ain som khoma ti sem thar chak tak ain siam tranta a golden lotus engmoi tak chu alo par chuaka pu chunga energy lo ompo chu yana taksa an lut zela chuti la chon hall of souls branch pakhata tang mek yana pa sauzan chuan afa pain level sang tak athleng mek ti a hriat chen ema wangin anui suka engtini a hriat thei kan ti chuan yana kol mek tu si an sin je ta tangin ani hmel yana point apa adam le dam lo a hriat theina ani kha yana chun a bloodline chakna thar chu mak ati hlea zunar hian he hun chung jong hian energy chu yana a transfera ma se a top san ta a limit a thleng to ti asoya a mangnon le zerani chuan nakina guklan ten an hrathia manga yana na chu din hun hloma om le ang sauzon chuan lom thu rila a tran puina chu a tok to hle ti a seibok tuna chuan an ti thei om chun chu yanan a chakna alak lo kim vek hun nga mai ania chu chuan hun re tak ala o thei ani zunar chu chu ta chuan omreng turin a rila a thil ti thena ati pun theinan le yana a enkol theinan zunar chuan lom thu rila heti la hen guklana tlang pakhata zunaripa guyong chu kan huwa ani chuan heavenly tom chunga thil lian tham tak a thleng ti a hre theya thingrimna awangin sa zon hian thil hlom tak ati ang ti a hlau hle ti chuan yana chu lo lang le in yana chuan thlatam tak chung chu amit ming lovin energy te chu alak lu chun zom zela ti chuan asin chu kum khat nuwa in thlak loka yana atang chuan energy chak tak aron chuaka sa zon po aron thleng har wata zunar chuan hlim takin yana chu aron har chuak don ti asei veleh khata yana chevela chuan void crack tam tak alawin siama achan chu 6 star dozun level atanga 9 star dozun level a direct a kai san dol wangani ma se zunar chu a hlau thong ro hlea hetiang taka asang chho zelani chuan backglass energy hian fat vengrek dozun real ma chatuan atan a omti reng thei ti asoya sa zon chu lungai lo turina rila achan chu yana chunga chakna chu a nget hle a adang lam hle bok voi khata star pathuma a chakna ti pun chu a hlom ti ama point a hriang chu wang chon chu tiangai to na film lo tak chu apulawang yana hian atana thaber turin a chakna chu athunun zokang chumi thunun thei khopa chak chu ani awangin atia zunar point yana chu a ring tok le chuta yana chuan energy le voi crack ta chu
ati top tranta a hun revak lo nuwa 9-star breakthrough force chu topin abota a 9-star a kai lowin chakna thar nget tak nen 8-star dozun levela lo tling takina omta zo kani Sazuan chuan yan hian 8-star fight venerate peak a thleng to ti asoya chu a breakthrough chu a chhelo tak zet ti asei bo yan chuan a topa chuan amita ran menga ancestor Sazuan chu aron pan ngal Sazuan hena a peise angeya malampan atum thule a beidon ngai lo tur thu aseya Sazuan chuan a mason na chu a faklea zunar chuan longpuina a hlana yan chu anui suka zunar ten a polom thu a rilbo Sazuan point an pan hian an ngai zong ti a thiama chu ai ngai sak em chan po ani chuta Sazuan chuan yan hena I chung rila bloodline ribbon seed chu ka da to a chu I hum him tlatanga ani a chan chu fight god riam itlen huna imamo dona ti chuan god level bloodline power chu nampum puya I the dar thei don ani Sawian chun alung zone chu a khoya ribbon seed om chu a hre theya engtik nia emo fight god riam a thleng nge yang ti aring tlata chu level sang berani chumi huwa Sazuan chuan Skyfire Tributary Sense Technique hung per chu anei thei ti asoya yan hena a peya chu mantra chu yan na shiat na directin a transfer ta Sazuan chuan sauklan ta tu po inei thei to chu iti chhual thei huna klan ta tu le I bloodline chakna pani theina zongjong I pholang thei to chumi hmang chuan Skyfire Tributary Sense a final ultimate transformation po I hmang thei don bok ani atia chuan Sazuan hena lom thu rila Sazuan chuan a chhuah don chuan an mani chawa training an nei lun tur thu le an inkara dal tu anga chet adu ro thu a rila hun hmang dun ro atia yan le zunar chu hlim takin anin ena a chan chu hun rei tak nuwa hun an man dum le thei don wang ani ti chuan hun rei tak aliam nuwa yan a chuan tlang ta tu practice tran ta ti chuan ni engemaw zat nuwa tlanmak chu a chala aron lang tran ta chuan atilom hlea Sazuan po alo lang ngal vata thatlem te chungin ian chuan 8 stroke kan ta tu outline asiam to ti asoya sauklan thla masa te ne na khai king chuan he hlotlin na hian mandaya mi fing le chak chung chuang tak tak te nen an inanga a chan chu mitlem te chawin 8 stroke symbol hi an siam theiani atibok ma se sawian chu ta chuan ala tok mai lo stroke nai na po aron dang le tran he hian Sazuan chu a thong hlea ama point stroke 9 na chu atilang thei ngai lo he tangwal hian a rolling stroke 9 chu mark atum ti aseya chu thil har salutuk ani thu a seibok guklan bloodline thil ti thinen le sauklan bloodline thil ti thinen zom khoma wang hian Sawian chuan hlotling takin stroke 9 chu asiama chakna mak tak le na khatchin chian na chak tak asiam ta ani Sazuan chu a hlim hlea he tangwal hi adang lam tak zet ani ti in makti nai na khata vointleng hian sauklana tu mai 9 stroke symbol hi vai khata an la activate ngai lo atia zunar chu alo ni suka yana hian he tiang thil mak hi ati photo ti alo seya yana chuna ato pa chun ami chu aron ning chuaka pula tang chun alo chuaka tlanmak outlining process su azo ta ka wangin Sazuan chunga lom thu asoya he tlanmak wang hian tuna chun Skyfire Tributary Sense Technique hungber amang theidon ti asoya tlanmak po hlotling takin activate thei to bok imkai shona wangvek ani ti in lom thu rila Sazuan chun tuna chuan tlanmak nei to awangin a hran pain Skyfire Tributary Sense Technique chu activate hran pa kherangai lova a chan chu sauklan ta tu hi secret technique zongzong zinga chuan a fam kim berle a chak per ani wangin tlanmak activate dual chuan Skyfire Tributary Sense Technique chakna sang ber chu activate ngal ti na ani Sazuan chun yan chun space ring chunga chuan aura mak tak me reta chu thil chu ala chuaka yanan crystal layer ati chiat nuwa crystal pakhat ala kha ani chunga chuan insect pakhat oma yana chuan a chunga insect om chu har sala thlem thei tu ani MT azota Sazuan chuan insect pa ngai ni lovin incendiaring insect lal nu ania a thil ti thena chu half fight sen bansing level den ain angani ti in a changa Sawian chuan half fight sen level queen ani ti a hriat chuan makati hlea loning do ma ula engma kan kat lawang Sazuan chuan incendiaring queen hi lom tak ma se ancient insect ember clot refine nan man the ani thu sei boka he hian battle suit chak tak top half fight sen level practitioner te attack chak per po ina ati chiat theilo tur inven na ani atia Sazuan chun heavenly tom atanga achua mai
chu ember cloth armor chu atana refine sakdon ti asoya ina chu a hling hlea alom hle bok sau chuan hun indanga hall of sosami sazu pani te kha training nan mangro atia acham chu southland bloodline ro chun chawania achakna tak en chin hun ani atia ina chu arem tia an laka phubalak na hun thata kani tur thu asoya zuna pen phubalaka du awangin remati ve bok ti chuan sin chu en thlaka fight vengrate energy body pakha chunwang chain akalti alang veleh khata hun si chuan aron bei thuta invent thena huna pelova energy body chu apuak darveka heavenly tompa om hetiang ho hi energy body ti a sendi energy core ran chuaka hun ia chu aron thlenga core chu ala a ama in be na khan boina na satak athen ti asoya asoi dan chuan saklan thana tangin hlataka omma se film khur taka oma in thupna tur hun himzon alangai ani atia sajong chuan a hmu chuan an thimeng ti an hlau hle hun si chu a thimrim hlea kumhnikal ta chunga in thupringa hun an hmana wangin a chaw hle ti asoi nakin roka chance ka nei ni chuan ka kut ngein sawian chu amimal takin ka thatang ti in a in ro sana samaya chuti lai tak chuan in o chu lori chuakin chumi ruwa chuan sokpef chaktak aron chuak tela iana chuan chu hunrem chang chu in nga angai lawang tun hi engkim chin fel hun thaberani alo tia wana chuan portal khat ain hung hala sawin le zunar da chu an ran chuak hun ye le hun si ta chu an hlau thong ha hlea sawian chuan ka thu sei kha in pum loem ni atia hun ye le hun si ta chuan iana te an hmu chuan an hlau thong zual hlea a chang chu an hne thei don lo ti an hriat wang ani la hmu tanga tlan chhuah chu an tum hala ma se ina chuan thinrim takin tlan chet in du em ni ma se in tlan chuak ho lawang ti in hun si ma chuan portal hmangin ranglu tuk main aron ding hala hun si chuan aral thuam hmangin a bei ngala ma se ina chuan akut pakhat chawin ol samset thian alo man saka kumhni aliam to a chuti chung chuan i thil ti thenga chuan ma avason lo ve i chuan i bloodline chu engma ani lo ni ina langa tia hun si chu a thinrim hlea ral thuam dang hmangin aron bei lia ma se ina chuan ol samsetin pans foi khat hmangin a hnek dar veka chuta pans na tak hmangin hun si dula chuan a hnek zot mea chuwa etekna na tak mai chuan hun si ru chu a tike soma hliam na tak tuarin le atla tha ading theilo sawian chu 8 star fight vengrate ta akai chhoti a hria chuan mak ati hlea a hliam na tak chu a thi puita ani hun ia chuan eng ang point be ma se yana chu a hne thengai don lo ti hria in a chakna zong nen a sir le lama tlan chiat atuba hun si thena chuan lungai su nakin loka phuba kala lak sakang che atia ma se yana chu a ma aron langhal atlan chho tumna kong chu aron dan saka ani chuan phubalak i du tak ani chuan tuna hian ila theyanga tia hun ia chu a khura ma se tlan chuna tur omlo engtim nge i chakna hi alo san chho em theiti ka hrelo min tha i du amo ma se chu tim main all sam don lo atia a whole of source kan mak chu activate chakna na sataka chua ma se sawian chun ni chumin iklan ta tu kha i chuang hle ni ina lang ole ke point ka nei ve thotin 9 stroke south kan ta tu chu activate chu chuan a rolling skyfire 3 series ultimate technique chu activate a chakna chu atipung na sa hlea a ora nen chuan van po eng chuaka a chevel zong po angi na sa hle hun ia chuan south kan ta tu hmu chuan lau thong takin a khu na sa hlea a thingei don ni in in hria sawian chuan south kan ta tu hi hra chiang hle ni na lang chu chuan lo man a phu ani ti in mit khap kalek chungin hun ia hnunga aron langa zoi te hian adara a khoya akuta tanga chakna na satak lo chu chu tur thailo khopina om abung hnaya tlang te chu a chima hun ia thara chu a chhevek hun si bula chuan nunna nei lovin chaktakin ata a an pani chuan an thi chiang hle sawian chu an rong bula adinga lungai su nangma ni chawin in om don lo hall of source member tamzo karon tir thuayanga tia ti chuan a sin chu heavenly toba sauzona thana ain thaka chuta chuan sawian le zunar te chu an lo tir le ta sauzon chuan a hun taka an thleng ti soin ember cloth chu a hlan ta sawian chuan lo manin hei ancient insect ember cloth chu ani ematia sauzon chuan ani thua rila ti chuan iana ta chuan heavenly tom chunga kum thum chung zet mai chu hun an lo mang ta reng mai heavenly tom an chua san hun alo thleng don ta a chu wang chun tu ma hun pek bel an ni ngai lo awangin training chun zong vat an ngaya chuta iana chuan za takin sauzon hena he i tharau tak sapian phung nen hian he thlan chunga hian i om chun zom reng don em ni atia sauzon chuan he hi ka om dan pa ngai reng ani
he thlan hi voi khat po ka chho san chuan ka tharau chu vai vuta achang ngal meyang ma ni chawa ko har taka omreng mai lo chu ti thei dang ka nei lo ti ina changa ina chu alungai hlea kai thole theina tur che kong om loem ni a omani chuan khongai min hrilla ka thei top ka chuang machine pa nga ini le theinan ti ina zota sa zon chon ni chungin alchemist ro pui tak ini ti ka ria e khovela hian keima ang level sang tak mi thi to te nun le na pe thei tur pil chu a om ngeyang ma se ke hi tharau chau ka ni to a kum zatam tak kal ta khan ka thi to ka tan dam le chu thil har sa takani chu ba ka nun le ka du awangin heta hian ka om lo Southlands Bloodline Power chu Southland mi tu em hena hlan chon ka du awangin ka omani atia chu chu hre chon ina chu alungain aril ru a boy hle meya sa zon chuan tlangwal hetiang din huna min hu hian atina chi ani chuan fight god realm thlen theinan I thei top I chu angai ani chumi hnuwa chaw chuan ka zalen theyang achan chu Southland te lo tho le theina kong om chhun ani tin chu ti huna chuan Southland hi anun le theina tur kong I mu thei bokanga tia chu thua hria chuan ina chuan tumru na thinlum le na changa ancestor lungai su he heaven li tonga hian kalau ki le nge yanga chuti huna chuan fight god realm hi ka thleng to ang ti ina changa sa chuan ka ring che tuna chuan in chua hunani to atia gold energy chuan an pani chuan aran hual ta sa chuan a tha yana le zonar te chuan za na lang tinan an kut vonin an kuna yana chuan khongain in enkol thang che atia ti chuan zuna le sawian te chu an chuak ta sa chu alungai hmel hlea ma se sawian hian klan hi a ma an ro pui angin aron roi ki le nge yang ti be se na ero anei chumi hnu chuan alal thut pha akir le a thua ti chuan episode chu heta hian a top ta ani minor clear saka wangin lom thu ka soye